le vo in hi subscriber do tak tak te in zawa in chi bai ka buk le chewa vo in hi April ni kwa ani a kan saron te voi thum na an ti par le kan tum do na then khat chuan abik takin pidu i zo tlang khan lo en ngun big riau la ka saron te an par zawa ka da thavek do ti ron ti top me ya ka nuya za ang reng ama sengin thil hi shat lo chuan shat lo thei ve deuh me nia chu wang chuan voina hian video hi siam turin ka hria a karon siam don ani saron hi kum khata voin hi voi thum ten par thei kan ti to khamo then khat chu ka saron ala par thalo te in la ti cheu maya chu wang chuan in enkol dan ang khanin lo enkol lo chin ula ka enkol dan ang te han lo enkol ve chin ula an par ve mei chu ka ringa chu wang chuanin tuna hianin hei fur pui ala in tran chho lo dewa tro thi neuh neuh te wa neuh neuh te ron khawng a saron hi ala par thei ni chuwang chuan hei tuna pawh ke pawh ka saron hi a chuai deuh vek to a voi thumna a then chu voi thumna te anianga then chu voi hngina te ni ang par le tuin ken kol don ani chuwang chuanin vo in ya pawh hian video hi ron siam ngai ka ti tlata ka ron siam le don chu ani a ngun takin in lo enanga video saron kan khoi ma in thunoi tlem kan soi le lokanga saron te hianin enkol duat an mamo em em a kan ti lain hei hetia kan han kat pa hian atang sin chhia te hi kan pai thina ngamo karon soi thina hituna po kan ka in chhop treu to a bong ek lei thasa te ne bong ek po ka lei thara mani khan chuan a then chu a lei chunglang kan payanga a then chu I lei tha kan pek belanga report khera ngai lawa chuan nakina kum top lama furla te then chuan kan report du chuan kan report anga a thala hi chuan report hi ka ti vak ngai lawa fura hian report du tan chuan report theia thala po report thei lo ti chu ni chuang lawa ma sengin hei khwate lo ro wang hianin an thi te lo on ve ta fura chuan tuiten ta ti hmang rem ta a khan report kha a thazok ni chuma fura chuanin tu la po hian hei an khoi tur hi ka da no lama se tam tak ka khoi man don dawa voin a thei chen chen ka khoyanga kan enkol par haule don nya voi thumna tan a then chu voi thumna an ni roi then chu voi hina tur te pon yanga saron hi an par chung hi arei ve rawa chuwang chuanin an duna hian an rem deuh ti vek to a in saron te da thamei lovin lo kat ula par rem to ho in lo katanga mani pok kat pop pop kha kei pon in lo katanga chuan lei tha te in pele anga apla par theile tu kani te ha ka ron thil fia don chu uni chuan ke po in hei ka saron te ka ron kat dona ka kat don ti mena ka katanga ka kat to a then chu khu khulai khan ka da ka kat fur to a vo ina hian ka hna tur ni hi chuan khilai te khan ka da a hei lei tha an par mang to lo hlom ni chumo chuan chuwang chuan lei tha ka pe anga voi thumna par tuin hna kan thok le don ni chu I lo in thlir ho leng o
hi bok e kan ni a bok e kher di ang chi ko mo khol noi kan ti kha hi golden yellow khan ya he poi ka pai fai don ka kat dona ka ti par le kan tum don ni chu mo an par na tanga ta huai chi a hian ti hian no an par na tanga huai chi a zel han kan ka tang chen chu ni ka kan ka ya chuan hian kan tuai bal vek anga na hi mo kan soi jing ta mal mal hle me ya a en kol dan te kat dan te po hi ma sengin la sa fia lo te po in om theya
ron ti zelang zo du nei chuan a ron zo zel thei bawk a lo zot zelanga chuanin hei ti hian an kat mol mol mai dawn ani chuan hei tiang tangsin ka ti chu hei tiang tangsin luk lak ang ho hi nia bawk thlek thlek hi maw hei tiang bawk thlek thlek ho hi lo ti bal zel ro ka ti ka chan chu an hnah hi a rawn chhia a hnah thi deuh deuh par thi chu rawn par tho ta mahse an par te kira a in dip ta ani chuwang chuan ti hian tangsin luk lak ho hi chu an tuai bal vek anga ti hian lấy thà cần pek bel le don hi atang hi ti fai ngai na chan chu atang sin ro hi khoro deuh deuh hi tiang ro ro neu neu te lo om thina khang ne te thian fai ula akung ti taramo atang ro lo om ve rang te khan chuang chuan atang ro neu neu kha in zong anga ti hian amit mit mu ang neu neu ang ho tu hi tuai bal vek hi ro a akung hi ati thisel lo ati tara atang ro neu neu te kha in lo tuai bal ve don ne chuan hei balla kor te ka da bal ha hi a tha em em a NPK pakhat ania bal hna hi maw balhla kawr hi an ngei em em mai ni nei chuan nei lo chuan nei lo ni mai nei balhla kawr te kha khawr ula pai mai mai lo ula maw chuan bawng ek lei tha kan pek bel le dawn ni heta pawh atang lo tlek rek ni hi tiang khanin bawng ekah hian NPK 0.5% a tel ve sa a asengin ti hianin NPK te nen khan kan chawm le dawn tho nei chu maw kar khata du le voi hnih te in pe nga NPK kha tak lu tuk lovin voi hnih voi thum chuan ti khan tiang khanin hi in pe ang pa ngai in maw chuan in ti par la kan ti par le ho dial dial dawn onia